November ni sari phur hluai na tel lovin anni chuan an ron in khomin a hena lalpa tuna emni Israel te hena ram ipek le don an ti a an zota ani chuan an hena pa in a hun le ani ama thu thua oma aruat chu nangni lo hriat tur ani love ati a tirko te bung khat chang ruk le chang sari pathian lal ram puan hun tur tak kha zirtir ten hriat hlan an hak hlel hle meya ma se isuan adar te le hun bi te chu an thra thei don lo ti arila achan chu pa in an hena ala puan lo wangani pathian lal ram din thar le ani hun tur tak lo hriat kha an ta thil poimo berani lo an ho tu pa chu zuya tong trai te nga te ngai ven le tho chu an ti turani an ni chu khovel hena Krista nung changtar lang tu tur an ni zirtir te hun la ya Christian nun tong lo tling nei na na thil tul thau kha keini huna po a thil tul chu ani chuan an hena pa in a hun le ani ama thu thua oma aruat chu nangni lo hriat tur ani love nima sela tharau thiang hlim chu in chunga lo thlen huna thil ti theina in la neyang ati a tharau thiang hlim chu an chunga lo thlen nu khan engti tur nge an ni nima sela tharau thiang hlim chu in chunga lo thlen huna thil ti theina in la neyang ti chuan Jerusalem khua te Judai le Samari ram khotina te kol kil thlem po in ka thu hretu te in ni ang tirko te bung khat chang sari le chang riat he na vek hi keini po in kan tho tur chu ani phur hluai na hun engemaw alo thlen be se ya nun ai chuan tharau chan dam na ti mak mo te chu ti turin fing takin tuna rem chan na kan nei te hi kan mang tangkai tur ani mi hring te laka athup ama thu nei na hnuaya ada adar te le a hun bi te chung changa kan ril ru thil ti theina chaupui khopa lo in man ai chuan tharau thiang hlim thunun na hnuaya mani in tulutin tuna kan mo phur na te hi ti mai ila mi hring ngai dan ne na chopol lo nun na chang chu thu tak nga ya boral mek te nena kan sem mai jok tur ani eng thu pui te emole chut na sang manga piteril ru lu kha tira tunlai thu tak laka anril ru la penga khovel hena vantir ko pathum na thu cha puang tlak lawa siam turin setan chu ain pe sa reng ani